Hello. A hmasain helai hmana min lo hruaikhawmtu kan Lalpa Isua Krista hming thiangin fakin awm rawh se. Amen. Vawiinah Lalpa ropui nan i hlu a ni tih hla ka rawn sang e. zak der si lo. Tikina i thenkhatin tute emaw study copy hi an ti a, tute emaw ina midang a zai tir hma hianin hmana hrang tawh khanin zai tur hi chuan lo sawm tawh thin a, nge chuan ka sawm chhan pakhat pawh Loisi hi kan district ami tih ka hre ngai lo a, Lawngtlai district turah ka lo ngai char char a. Hman zan Sunday zana kan inkhawm khanin a zai zo kha pawn a kan chhuak a, tute emaw kha atang khanin Saiha mi ni hi an tia, ka lawm ru ang reng a, ka inti thei ve ang reng a, ka hriat a, hei ka hriat a ri lo te kha hi kan chhun leh tawh mai dawn si a, kan district mi tih ka han hriat khanin thu ka sawi dawn tih ka hriat khanin nilai zanah khanin Sunday chhunah lam kan min sak sak la ka tia, ani pawn a lo haw ve mai a. Ka sawm chhan chu hei thusawi thiam vanga sawm pawh ka ni lo a, pakhat leh ah chuanin Mercy hi kan district mi ania vang khan nikin ah te chuanin hei zaithiam na nana chu khawmpui ang ah zai kha an la hlawh dawn a ni, an zai tir dawn a ni. Khatah khan khawmpui te kan va kal ve anga a induh viau tak leh ka thusawi laia zai tawh i nih kha ti khan an ti dawn a. Ka ti ang vel vang khanin mite an thinrim loh nan ka han ti tir ve hrim hrim a ni kha. Nge Lalpan Mercy kal zel tur an sawm rawh se. Aw kan chhiar ang e. Ka rilru in sual ang reng a, a tir hian buatsaih ka nei a, chumi in buatsaih chu kena ka duh khawp lo chu ang reng a mahse nizanah khanin thil dang han ngaihtuah thil dang a rawn thlen ta mahse a chi tawh lo a ka inbuatsaihna hmasa zawk ka sawi mai ang a, chuan vawiin a ka thusawi tur hi lehlamah chuanin Ih, a na ang thei thei a, a na lo thei bawk a, ngaihthlak dan kan thiam chuan keimahni tan ni tih kha kan sawi nasa duh a, chuan Pathianin Lalram khawvelah a din duh, din a duh a tih kan sawi ang a, a tlangkawmna atana Krista tana sengkhawmtute kan ni. Ih, chu chu Lal Isu, Pathian chu kan chhiar ang a. Korinth thawnhina bunga chang 20 Tirhkoh Paula'n Korinth mite hnen lehkha a thawn pahina bunga chang 20. Sawi rei hi ka tum, sawi rei tih chi pawh a ni tawh lo a, khawmpanah Korinth lian deuh an lo nih khawm khawm nen. Sawi thiam ber hi sawi dan tum anga mahse a tawi thei lo vain a sawi tur hi min sawi dan khan a tawp deuh ber a ni tawh a, vawiin a inkhawm tho hi ka thusawi ngaihthlak chang awm reng khawm pawh ni lo thei a, mahse ka sawi miau dawn a inngaithla dawn tho a, a tha thiam ber ka sawi ve loh chuan a fuh lo a, nizanah General Conference nena kan speaker in thu a sawi a, ka chanchin ngaithla dawn ang kal chu in ni lo a mahse inngaithla dawn tho a tih angin Ka thusawi tur hi a tha emaw tha lo emaw ngun deuhin in lo ngaithla dawn nia, Bible thu ka chhiar ang e. Chutichuan Krista aiah palai kan ni a, Pathianin keimahni min hmangin a ngen chiam chu tih tih thei a ni. Pathian nen lo inrem rawh u tiin Krista aiah kan ngen chu a ni. Chuan. Kan sawi vek tur. Ezekiela, Zawlnei Ezekiela bung 30 leh bung 22, Zawlnei Ezekiela bung 22 chang 30 na kan chhiar ang e. Ram chu ka tichhiat lo nan an zing ata dai thil tur leh ram chhana ka hma tang tur mi ka zawng a, ka hmu si lo va. Chuvangin an chungah ka thinrim chu ka lei duh ta a, ka thinurna in meiin ka hal ral ta hlawm a ni. An awm dan ngei chu an chungah ka rawn thlen a ni tih hi Lalpa Pathian thuchhuak a ni ti rawh u, a ti a. Lalpan a thu nawlsawm rawh se. Chuan hei nizanah hostel ah devotion kan hmang a, midang chuan an hre kher lo ang a, hei Hruaimawia te, Hriata te, Stanley te chuan ka thusawi kha in hre vek a, nizana kan thusawi leh vawiina kan thusawi tur chu inperhsam tak hi niin ka hria a, an ni min lo ni lo sila, ngaithlang kan lo thiam se, nizana kan infuih dan nen kha chuan chi dang daih kan infuih tawh dawn ni vawi chu le. Pathianin khawvelah ram din a duh tih kha kan thupui tura ka sawi kha nia. Pathianin khawvelah mihring a siam a, chu a mihring siam te chu Thei rah ei lo turin a ti a, mihringin a duh lo a. Ama ama duang taka siam te khanin thei rah an lo ei takah chuanin Pathian thil tiam chu in thi ang tih ni. Chuan Evi leh Adam chuan Adam chuan in thu awih lo a, thei rah chu ei ve ta a. Chumi thei rah ei tang chuan mihring leh Pathian inzawm te chu a lo chat ta a, Pathian kan anna thu tak mihringa awm thu tak kha pai bovin itsikna i diabola bula awm thin maw? Vanramah sualna a awm a, chu sualna awm chhan chu Lucifer kha a ni. Pathian Pathianin Lucifer kha a cheimawi a, chumi a cheimawina chu Lucifer kha a ni. Amah in thei neng a intia, Pathian nena a cheimawi kha theihnghilhin van chungah sangah te hian ka kal thut thei te kha an din ang a, Pathian ai ropui khan thu tiang a ti a ni. Pathianin chu Setana thinlungah thil chuan Setana pawh a ni lo a, Lucifer a nia, Pathian a cheimawi a, zengnam arsi varparh ti a nia. Chuan Pathianin kha kha a duh lo a, a hmu tlang vek si a, itsiktu Diabola'n a itsik avangin van tih van in lohna a chhuak a, Pathian pawl ten Setana pawl te chu lei an rawn tlawh khat a, khawvelah Setana a awm a. Pathianin a mihring a siam chu ama zia ang thei ber turin felna, thutak thianghlimna ama an tur ang tur khan a siam a. Chumi chu mihringin Eden hmunah khan a hlo ta a ni. Chu Pathian anna hloin Setana, Diabol anna a lo nei ta. Mihring chu sual fa, Setana fa, hmun deuh a sawi vang khanin Diabola fa. I Mathaia leh kan en leh chuanin Mathaia Johana hmung riat chang 24 ah khanin tian a rawn ti leh ta. Nangni zawng in pa Diabola atanga chhuak in ni a, in pa duhzawng tih in duh a ni. Ani chu a tir ata tual that a ni, thu takah thu takah a awm lo, a chhungah thu tak reng a awm lo avangin dawt thu a sawiin ama tihchhuah a sawi a ni thin. Dawt thei a ni si, dawt pa pawh a ni kha. Satan chu kan pa lo ni ta, Lal Isua Krista'n Pharisai te kha, Nangni rul thlah tum lo a rawn ti ta. Mihring hi rul thlah kan ni thei lo. Mahsela, bumtu chu rul a nih avangin rul zia kan lo kai ta. Chu rul chuanin mihring te kha a rawn ti chhe ta. Satan a hmang kha, Setana khan rul hmangin mihring chu kan pa chu diabol a, Pathian an a nei tawh lo, Pathian ram keimahni a awm thei tawh lo a ni. Mihring kha Pathian leh kan inkar chu a hran dai a ni, a hla tawh lutuk a. Mahsela Pathianin khawvelah ram din a duh avangin ruahmanna a lo siam ta a. Chumi ruahmanna chuanin leilung pian tir ata tal tawh ber ang lo a inti nia. Pathianin mihring a siam hma hian a intal lawk tawh a ni. Chumi intal lawkna chu eng nge entir kan tih chuan mihring hi sual mahsela ka ngaidam leh ang tihna a ni. Ngaidam sa thei turin Pathianin a lo ruahman a, mihring hi chhia leh chhun hriatna thei kha i ei tur a ni lo a ti lai khan a ei tura dah sak a nia, a ei ei ngei dawn tih kha Pathian rilru a chiang tawh a ni. Chumi avang chuanin mihring khanin kha thil ah kha a ei a, a ei chuan ka ngaidam leh ang ti rilru puiin Pathian hian i kha kha a lo ti ta a. Chuan Pathian hianin khami a rawn kalna atan a ram rawn dinna atan khanin kalkawng bik a rawn nei ta a. Eden hmun atang Evi leh Adama a hnawhchhuah atang khanin Pathianin thlan bik a rawn nei leh ta a. Kaina leh Abela an hring a, Evi leh Adama chuanin Kaina-in a nau ching avangin a that a, Pathianin a kal bo tir ta a. Chuan Abela Kaina atangin Pathianin a rawn inchhui lo a. Setha, Adama fapa naupang ber, a naupang ber te hming langah chuan naupang ber a nia, Setha atangin a rawn zui ta. Setha atangin tikhan a rawn kal chho zel a, Enoka te tikhan a tawpah Nova, Nova, Nova khan a rawn ti tawp ta a ni. Tikhan Pathian a rawn chhui zel a, amah rawn kalna tur kha chuan entirna a rawn nei vek a, hemi chhandamna kan tih hi. Nova hnenah chuan in lawng i tuk tur a ni a rawn ti a, chu lawng tuk chu Pathian ram kan thlen lut tura entirna a lo ni ta. Chu lawng tuk chu entirna a nei chu kum sangnal ram a rawn entir a, chumi ah chuan mi zawng zawng an leng a, Nova lawngah chuan khawvela mihring zawng zawng, rannung zawng zawng, ransa zawng zawng kha kan leng vek a, Pathian lalram an chen lawk a ni khatah khan a lo entir a ni. Pathian ram a rawn thlenna hmasa ber a ni leh ta a ni mihring zingah khan. Chuan a rawn kal leh a, tikhan chi thla rawn tikhan thlan bik a rawn nei leh ta a, Abrahama, tiang atang Abrahama, Abrahama atangin Isaka, Isaka atangin Jakoba. Abraham hnenah chuan serhtan tur a pe leh a, serhtan lo piang chu Pathian fa an ni thei lo a, Pathianin a ti hlum zel a ni. An inti hrang a ni. Serhtannaah chuan hnam khat a rawn ni leh ta a. Chu serhtanna chu Pathianin a thuthlung a pek chhinchhiahna a rawn ni ve leh ta a ni. Pathianin, Serhtan tur a ni, nangmah leh keimah inkara chhinchhiahna chu hi ni, serhtan tur a ni, a rawn ti ta a. Chu serhtanna entir Pathianin mihring hi Abraham kha i thla chu Jehovah i zat ang hian ka ti pung ang a ti bawk a, chumi entirna chu a ni ta a ni. Chuan, chumi chuan entirna a rawn nei, entirna entirna ka rawn sawi leh ang a. An kal leh a, Mosia hnenah dan kha pe ta, dan thusawm pek a pe a, dan a pe ta, dan hi tam khawp mai a, 300 leh tih kha a nia. Chu chu mi inzawm mah se la, mihring hian a pek a nia, mihring hian a zawm tur a pek a ni. Chumi chu mihring chu Pathian hi mihring hian a pawl theihna tur, a ram thlen theihna tur atana mihring hnena a ram a thlen theihna tur atana thil pek zel kha a ni. Ama tana siam hran bik, ei thiang leh ei thiang lo te a pe ta. Chumi a pek avang chuanin mihring chu Pathian khan zingah lo cheng thei dawn ta a ni. Chu pawh a rawn chenna kha amah Pathian kha a rawn cheng thei dawn a ni. Mosi nangmah hi min rawn tawh suh, Pathian hi keimah ni min rawn be rawh se an ti a, Exodus velah khan kan en ang a. Chutah chuanin Mosi chuan in tithianghlim ru le a ti a, in tithianghlim a. Ni thum chuan thiam a ni thianghlim hnu khan local ru le Pathian a rawn kal dawn e a ti a, a han hai a. Pathian chu khawpui nen thlipui nen a rawn thawk a, an hlau lutuk a. Mosi Pathian rawn kal suh se nangman thu sawi vak mai a rawn ti a ni. Chutiang khawp chuan Pathian kha a rawn thlen pawh kha a thei lo, a ram phei a ram pawh a rawn thleng thei lo a ni. Mahse, a mite kal tlang khan thu a rawn pe a, thusawm pek te dan 300 chuang te kha a rawn pe ta a. Mahsela, khami dan kha mi inzawm kim tum mahsela, a vain a zawm thei chuan a nung ang a, a zawm thei chuan thi ang thei a ni. Jakob a lehkha thawn kan en chuan, Mi in khami dan kha zawm mahsela pakhat, zawm kim mahsela pakhat a bawhchhiah a nih chuan a thi tho tho ang tih kha Jakob-a chuan min rawn hrilh leh ta a ni. Chuan chu dan sawm kha tikhan a rawn pe leh ta a, khami kha a rawn hmang ta a, chuan a kal zel a, thuthlung thar a rawn her a, Isua Krista a rawn kal a. Isua Krista a rawn kal chuan khang zawng zawng a hman ngai tawh lo a, Isua Krista chu dan hnuaiah chuan a rawn piang ngei a, chumi dan hnuaia a rawn pianna chu Juda dah, Juda fate zingah a rawn piang a, a chhungkua chu Juda te an ni. Chumi Juda te zingah chuan a rawn piang ta a. Anmahni tih dan kha a zawm ve ngai a, mahsela Isua Krista chuanin Uirinu kha a ngaidam ve tlat mai a ni. Uirinu-in Uirinu kha an man a, lung a den hlum tur tih kha zuk dan ni mai Mosi hnena dan pekah chuan. Mahsela Uirinu chuanin Isua Krista bula an rawn hruai khanin, Isua Kristan, Sualna nei rawn ding rawh u tia, tumah khan ding thiam lo lo. Isua Kristan, Kei pawn thiam lo ka chan tir lo a che, ka la ti sual leh tawh su ti a ni. Chu thuthlung hlui ser dan te hnena thusawm pek te dan chhawm dan pek te kha ho zawm tur te kha chuanin den dum ngei ngei ngai. Mahse Isua Krista rawn an chiah chu khang ho zawng zawng kha A bawhchhiat ila a ti famkimna turin hmangaihna a rawn thlak ta. Min hmangaihna a rawn nei chuan a ui reh tawh dawn lo tih hria. Tun atang chuan kal la, va ti sual tawh suh tiin Isua Krista chuan a ngaidam vek mai a ni. Min ngaidam thei lo mahse Isua Krista chuan a rawn ngaidam a. Pathian kha kan zinga a rawn chen tlat avangin khami kha a rawn ti ta. Chuan Calvary Cross-ah kan sualte phurin a thi a, tuk thum tuk a tho a, tunah khawvelah a cheng mek a, khawvela awm lai thusawi te pawh tlem te pawh ka sawi ang. Chuan Pathian chu mihring zingah khanin a ram kha din leh kha a duh ta a ni. Zawlnei Daniel leh lehkhabu kan en chuan Nebuchadnezzar-a'n mumang a nei a, a mumangah chuan mitling lian pui mai a hmu a, Khami kha a harh a, a mumang kha a hre tawh lo a, a rama ai kai thiam te, dawi kai thiam te a ko vek a, ka mumang min hrilh theitu leh a hrilhfiahna min pe theitu chu Lalin Pawlsen lung sin te kha a chawi mai ang ti a ni. Mahsela, khami dawi thiam te khanin Lalpa hnenah, Lal chuan a mumang chu min hrilh sela kan hrilhfiah mai dawn lo ang an ti a, Lalin, Ka mumang emaw min hrilh ru ka tih chu a ti ve tlat a ni, a mang lo pui te kha a mumang kha a zawk tlat zawk a ni. Mahsela, Lalin, min hrilh thei lo chuan dawihvai thiam te mumang hrilh ve thiam te kha ka that vek ang chu tia chuanin Daniel chuan Lal chu hman maw ve a tia Pathian a rawn a, Pathianin a rawn hrilh ta, Lal chu a mumang chu a hrilh ta. Chu mumanga thil thleng. I sakawlh number rawn thleng rawn thleng tur kha a entir a, chumi chu Rom sorkar Rom sorkar lai khanin Isua Krista rawn lum ta a, chu lungpui rawn lum a chu milim chu a rawn ti chhe ta a, chumi sorkarna zawng zawng chu Isua Krista rawn kal a, a rawn ti chhe ta a ni. Pathian ram khawvelah din turin rawn kal a ni. Amah online ram chu din a tum ta a ni. Mahsela a ram kha a la ding. I Kohhran khan din tum vangin Isua Krista rawn kal a, khawvelah chuan ama thil ti theinin dam lo te ti dam a, mithi te kaih tho ni ti khan thu nihna a rawn ti ta. Chuan kan pa Diabola, Diabol fa kan nih chu thaibaw ni thei tu talah chuan Kraws ah thu niin a lo awm ta. Thihni chu Isua Krista chuan a thihna khanin thihna chunga thuneitu Diabola kha a thihna khan a zu hneh ta a, chu thihna ngei pawh chu Isua Krista chuanin tukthum tuk a rawn hneh leh a. Kan thi anga kan tho leh dawn nia kha kha a rawn entir leh ta. Pathianin chu a ram a rawn dil tur tan khan tikhanin hmanrua kha a lo hmang ta. Chuan a entir chuan chu chu Kohhran, Pathian ram thlenna chu Kohhran hi a lo ni ta a ni. Pentecost nia Pathian Thlarau Thianghlim a rawn thleng a, chumi ni atang chuan Kohhran a rawn ding ta. Chu Kohhran te chuanin thu an sawi ta a ni. Chu an thusawi chu vawiinah hianin i keimahni pawh sawi chhungtu turte kan ni a, Krista aiah palai kan ni. Krista mission ropui tak kha chhunzawm tura a ruatte kan ni. Pentecost kohhran kan nia, Kristian kan nia. Eh, speaker dang deuhin kan awm chu le. Krista rawngbawla chhunzawmtu turte kan ni a. Pathian ram maw? Pathian min tlanna a tira chhandam thei tawh lo sual kai sual bawlhhlawh ni reng te kha Isua Krista tlanna zarah chuan tithianghlim kan lo ni ta, thisen kan lo ni. Chumi thu chu Lal Isua Krista in khawvel a awm lai khan min rawn cha a. Vanram a rawn dawnah Mathaia hmung 28 Chang 20 tih ah khanin a rawn ti ta. Lei lei vana thu neihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh. Katna an tina mite zirtir ah te siam ula tikhan ka thu pa leh fapa leh thlarau thianghlim hmingah chuan baptis ula thu ka pek zawng zawng chu pawm turin zirtir rawh u. Tin, ngaitu tih kum khuain khawvel tawp thleng pawn in hnenah ka awm zel ang a ti a. Chuan Isua Krista hian a zirtir khan thu pe ta a khawvel zawng zawng ah chumi chanchin tha i kan pa diabola mi thin kha in pa diabola a ni tawh lo e, in pa chu Pathian a ni, chumi chu in pa ni tawh e tih te, misual thi tawh tur te, thi tura hruai te chu chhan chhuak an ni tawh e, chung thu zawng zawng chu khawvelah in hril dawn nia tiin Lal Isua Kristan thu a lo chat ta. Chu thu chakin tur chuanin Lal Isua Kristan min lo ti ta a ni. Vawiin keini pawh enge kan inpun? Chumi thu chah hriltu hrilh thei tur chuan kan inpuahchah ve tawh em? A hriltu tur hi enge sengkhawm hna thawktu tur hi sengkhawm thi kan lo ngai leh ang e. A sengkhawmtu te kan lo sengkhawmtu ni lo a, a sengkhawm a maw sengkhawm tur hmanrua kan la nih chuanin hei chu a fuh lo ang. Kan naupang tawh lo a, kan naupan lai tan Sunday School kan kal a, Pathian thu kan ngaithla a, ih keimahni district lamah phei kha chuanin kan uar ang reng a, PCD kan din a, chu PC zingkarah kan inkhawm a, chawhmaah Sunday School kan kal a, chawhnu lamah kan inkhawm bawk a, khatiang khawp khanin Pathian thu inzirtir tam kan nia. Chuti chung chuan Pathian ina a tir Krista tan sengkhawmtu kan nih kha kan inhriat loh chuan a pawi dawn lutuk a ni. Chanchin entirna ka tih kha i novel ang khan entir chu khawvela mihring zawng zawng hi a huam vek a, novel angah chuan sabawlhhlawh pawh a lut a, sathiang pawh a lut a, thil chi hrang hrang an lut vek a, inrem takin an awm thei a ni. Chumi ina entir chu novel angah chuan mi zawng zawng an len ang khan Keimahni pawh mi zawng zawng kan lenna chu Pathian chhanna min pek a chu baptisma hi ni ta a ni. Chumi ah chuan mi zawng zawng kan leng a, nangnin tel lo, nangnin tel lo tih lam a ni tawh lo, kan tel vek a ni. Chuan Sertana chuanin mi zawng zawng kan leng tawh lo a, mi zawng zawng kan len lo avangin Sabbath ser te a lo ngai a, sabawlhhlawh ei lo te kha a lo ngai ta a. Sabawlhhlawh hi vang a pek nge ni kan ti chuan Khami ser ser tanna ah chuan mi zawng zawng an tel thei tawh lo a, kan tel lo miu avangin Khami Satan te khanin subawlhlawh kha nei tur a ni lo tih Pathian thu tiam ni tawp a ni. Khami thuthlung chhandamna huang thuthlungah khan Abraham hnena pekah khanin kan tel ve lo, Mosia hnena pekah khan kan tel ve lo. Mahsela, khami khan kan tel lo avangin Pathian a rawn ti zau leh ta a. A chianna chu Tirhkoh Petera khanin zel a hmu a, van atangin Kili atangin eitur an rawn ti thlak thla a, sava te leh eng emaw kili nei ang chi te khan rawn ti thla a. A ring ṭan a, Lala, that la ei rawh a ti a. Petera'n, Hetiang hi ke ngai lo a ti a ni. Pathian ina ti thianghlim tawh chu nang nen a bawlhhlawh ti tur a ni lo a ti a, vawi thum lai rawn ti a ni. Chutiang chuan Petera chuanin chu a tih chuanin, Chu emi chhan dahna thuthlungah hian Jentail mite kan leng lo emaw an ti a. Petera kha eh Cornelia ṭawng Cornelia kha Jentail mi nia. Petera khan chumi zel a hmuh chuanin ani pawh an awmzia kha chiang lo a, mahsela an rawn ko a, Cornelia inah kal a, Cornelia te chu chhan dan a thur hrilh a. A lehkha thawnah kan en chuan E baptisma chhia leh chhihriatna thianga Lalpa lamna zawk a ni a ti a, kha i Nova lawng nen a rawn teh thin bawk a, Baptisma, Nova lawng an pu baptisma chu chhan lamin chhan lamin ni ta a rawn ti a. Baptisma maw Nova lawng ang khan chhan lam kan lo ni ta ni chu i a tir a, Sialtan a leng ve lo, Sabbath sial a tel ve lo, thu thusawm pek a tel ve lo ho kha Lei Isua Krista rawn thi a, chanchin tha min rawn hrilh a, thu thu min pe a, a ring a baptisma chang chu a rawn ti chiah khanin khatah khan kan leng ve a, khawvel mi zawng zawng min huap vek min huap vek tawh a. Negro pawh, Khasi te pawh, Vai pawh, Mizo pawh kan tel vek hetah khan tel lo an awm lo. Mizo te siamtuin a rak thiam khawp a, Vanlalna awm tana Kalvari ah an dang chuang lo ve a ti ang khan. Thuthlung vel an tel ve tawh lo. Pathian nei lo, ui anga ngaih kan nia. Greek nu, Greek hmeichhe nu pakhatin Isua hnenah va kal a, Lalpa, ka fanu dam lo hun an ti dam sak lo ka ti a. Ngawi teh, mahni fate chhan lak sak a, tunge ui hnenah pe ngai a tia, Greek nu kha a hawi sen ve hrim hrim a. Ui te pawhin an pute dawhkan hnuai mi a ning lo chuan ei ve tho lawm a tia, Isua Kristan i rin nan chak em mai. Tunah ka dam lo se a tia, a fun kha a ti dam ta. Chu, chutih hmun lai Isua Krista khawvel a awm lai pawh khan kei chu Beran bo te hian alo chuan tir ka ni hlei nem a tia, kel anga ngai kan ni, ui kan ni bawk a, kel kan ni bawk a, kel zinga tir ka ni lo, beram te zinga tir alawm ka ni, a inti hmiah mai a ni, keimahni lam kha a haw duh lo reng reng. Mahsela Kraws a an thi chiah chu mi zawng zawng tan a lo ni tak avangin tikhan kan tan chhan lamna thu kha a rawn ti ve ta a ni. Chu chuan in engvanga Sabbath ni pek nge ni tih te pawh kha a sawi chak awm a, mahsela hmun kan nei tawh lo a, ka sawi tawh lo mai ang a. Tlangval kha chu a tawh tam hnai kan tum ang a. Chuan sawi ang khanin Krista tan sengkhawmtute kan ni. Chuan nikinah German in rem a tih chuan leh kan sawng upa ten rem an tih chuan hla pakhat ka thlang lo ang a. Krista tan sengkhawm tih kha la inrin lak se tih kha kha zak zak chung chung kan thlang ve a ni chu. Kan thupui te kha kha PAD te kan thupui a ni bawk a, kan motto a ni bawk a. Kan motto ni nauin Krista ram sengkhawmtute kan ni. Vawiin thalai hi ti zawng zawng mai kan rawn inkhawm a, kan hmel hei hei hmel lamah pawh chhuan tlak in ni hlawm a, mipa lam pawh khatiang khanin mahsela chhan lamna thu mi min hrilh reng hi kan mamawh tawh lo, a hriltu turte kan ni ve tawh. Kan ramah min pawh, kan India ramah pawh en ula, Hla siam te dak chhuak la en vel teh tlan na hre lo ti a ti ang khanin tlan na hre lo an tam lutuk. Ngaihtuah la keimahni pawh han phei chuanin kan han sawi a, UPC lo kan ram an kai lo ang tiin te kan han ti a. Chuti a nih phei chuan kan han tlem zia chu North East India han en ila nawi sawm eh nawi sawm ka ti nawi khat leh sing hnih awr chauh kan la ni ta a. Ngaihtuah la North East ah ringawt pawh Assam state ah khanin nawi sathum chuang an awm ta a. Ngaihtuah la chu mi pakhat hna tur chu Assam state ah ringawt pawh mi pakhatin kan hna tur chu mi pakhat zelah nawi thum hrilh thei tur ang kan ni dawn tih na ni chu khatiang na kan buatsaih ve ngai. Enge kan thuthlung hre chiang lo Pathian thuthlung hre chiang lo a nangmah zawk kha eng emaw rukbu te i lo ni leh phei chuanin enge tlansan te kan lo ni leh phei chuanin a pawi lutuk ang. Chuvang chuan Pathian a lo kal tep tawh. Krista ram sengkhawmtu kan in zawnah hian missionary rilru kan put te pawh a ngai. Kohhran dang chuan sual awm ka nia. Missionary tur hian in nula te hian in pe a, chhungte phal lo chung chung pawhin Presbyterian nu nge Baptist nu nge kha aw ka hre tawh lo a, a hawi sen ka ti a, Missionary ka kal dawn a ti a, testimony sawina ah hian a pain nangni chu i kal lo ang a ti a, a awi lo a ni. Chutiang kha kal khan la phal lo a ni. Mahse Pathianin min ko a ti ve tlat a. Pathianin a ko a tih miau chuan a pa khan a dang seng tawh lo a, inṭang kawng hmuh chhuak niin ka hria. Chutiang khawp chuan missionary a kal chak thlarau bo chhan chhuak tur tam tak an awm a ni tih an hria a, khang ho te pawh khan chhan chhuak hi an duh ngawih ngawih a, an inpe tawp mai a ni. Helaiah kan hre tawh ang a, helai kohhran han sawiin ka hria, Sarlo Lopui han sawi tawh tlatin ka hria, a thusawi chu. Hmeichhe pakhat pawh Mizoram mi niin ka hria. China ramah hianin missionary han kal a, anmahni ram mi ngei pasal a han nei nghal a, chanchin tha hrilh tura inpe an awm a ti a ni. Chutiang khawp chuanin thlarau bo te kha an vei a ni. Vawinia hianin i kan thil hmu leh hriat te sawi lovin kan awm thei lo te. Nang leh kei chu helaiah lam tual ah kan han ngawi a, eng nge Good Friday te Easter Sunday hunpuiah kan han lam mup mup a, Kan hmu tawk zel a, kha kha Pathian mission a ni chuang lo. Pentecost ni ah Isua Kristan khawvel zawng zawng kal ru tih laiin anni chuan Jerusalem an inhawr khawm a, Pathian thu an sawi a, a nei in tute an han sem a, tiang khan hun an hmang thin a ni. Pathian mission kha awm tawh lo reng reng. Anmahni ah buaina chhuak leh nghal a, an hmethai te ho kha induhsak lo, induhsak lo an inti an inti an buai a. Pathianin Stephen-a kha a rawn tuar tir ta a, khaimi chang khanin chanchin tha kha a dang zawk a ni. Chu Pathian hian hmun khat a kan awm reng pawh phal chuang lo. Chuvang chuanin enge kan in tun reng a ni buatsaih ve ngai, chanchin tha hre lo te pawh a dang chu hrilh ngai lo. Ka college kalna ah te, ka sikul kalna ah te, ka thil tihna kawng tin rengah pawh hrilh tur tam tak an la awm. Chung ho chu kan hrilh thei, kan hrilh thei. Mah Pathian la hre lo te kha chung ho chu kan hrilh vek thei. Chumi hrilh tur chuan enge pawimawh kan tih chuan kan hriat hmasak lai. Hriat loh chu inhrilh thei miah lo nia. Thil hriat loh enge kan zel din thin kan zel din pawp pawp chuanin mi pawhin kan sawi anga thil hrilh loh thleng ni mai. Chuvang chuanin kan hriat chian ve te pawh ngai a, hriat chian tur chuan pastor te upa te pawh kan rawn tam ngai a. Hei kan zirlai chuan ni lo nia aw, kan zirlai hi chu ih Vawkhat chu ka sawi tawh a, kan zirlai chu ti hian kan zir kan zir anga sorkar hna pawh an lo thawk ang, kan tangkai pui mai thei. Mahse, thlan khur kan luh rual rualin a ni lo pawn kan pension rual rualin a bo dawn, min an chhuak tawh dawn lo. Mahsela, i chatuan hmun i thlenpui theitu tur chu Pathian chanchin tha hi a ni. Chumi chu i zawm a, chumi chu i hrilh ve thei, mite chhandamtu i ni thei. Chuvang chuanin vawinia hianin Krista kan sengkhawm thei turin in buatsaih ang u le an ti ring tak te Lalpan lo sawm rawh se. Amen. Lo ang e. Lalpa kan Pathian khawngaihna leh zangaihna a khat Lalpa vawinia hun tha te min pe a kan lawm lawm thu kan hre che ni. Ani Lalpa helai hmunah hian awm hi nuam kan ti a, amawh chu Lalpa mihring kan nih avangin khawvel chu kan khualzinna ram a ni. Nangmah hmasa ten khawvelah hian khualzin mai kan ni a, changlen tur kan ni lo tiangin Lalpa khualzina kal kan ni a, mahni zirlai te zir zawngin Lalpa mahni khaw lam te hawi te kan tum leh hnai ta. Lalpa kan rawn kal hun te kan ngaihtuahin kan lung te a ling a, amah chu Lalpa khawvel a nih miau avangin kan chan tawkah mawi dang te min thiam tir ang che. Chuan Lalpa vawinia kan inkhawm a, i thu ka puan chhuah tak kha min sawmsak ang che. Chuan Lalpa. Helai hmuna Shillong hmun awm te hi nangman kalsan suh la, ti chak deuh deuh la, Lalpa, hmun hran hran atangin zirlai tan lo kal khawm leh dawn. Chuan Lalpa, in pumkhatna tha te nei a, nangmah duhdanna hun hmang a, nangmah siamkhawmtu kan ni zia min hriat nawn fo tir la, Lalpa, duhdanna nun hmang thei kan ni lo, i tana nun hmang thei turin min pui ang che. Chuan Lalpa, I ram chanchin tha hi pawm ve zel thei turin i fate min pui la, i thlarauin min kaihruai zel ang che. Vawiin kan hun bul min ṭhen sak a tawp.